tun trum kan hnu chui chu ni dang anglo takin a bul deuh tuk hian a hriata a chan po hnu hma emo han zui tirna hman ruwa engma kan mi sual hian min hnu chia mi a si lo sul hnu kan hmu chhun la chu min bum na hman ruwa atana ruwa hman sa lek alo ni le si a Raymond apo tun trum zet chu ma ni in ring tok pen pon mel kha apu lo deuh tlatin ka hria Raymond nu chuina episode 40 The Killer ziak tu sangte ren thlei ani chuan naktu ka trans office a chuan hnawa zong ta ila Janet chuan zot ti hian Raymond chu hamel rala Raymond chuan engpo ni se naktu ka hian mangai sangi te in lama khan waleng le photila chumi hnuwa thil engemaw kan hmu bel ta ani le bo zui dan tur chu kan la soi le zok don nia atile ta zok chumi chonu lam chu Raymond ru ma chuan kan mangral thak ani maye kan hnu chui lai le kan hun kal to a kan che dan te soin achang le kan nui ho le dar thin zingdar ko le achan ve arik meu chuan ka in pe at to a Raymond an office kal masalova mangai sangi te in lama kal masak arota wang chuan office lampo pan lem lo chuan Raymond chu kan ina chuan ka lo ngak vele topa ka in siam pe felatanga minute som panga po ala liam man lowang tia chuan Raymond a bike chu kan in kota chuan aron ding ta a raiding lovin kan in atang chuan ka tlan chuaka mangai sangi te veng ramhlun sport complex lam chu kan panta mangai sangi te in kan thlen chuan dar som ari chi a Raymond chuan kong khar chu a han ki kar kara mangai sangi thi atanga ni thum na hani to boka rin ai takin in leng po an lo tam to lem lo chung khat lai na hnai som bor vel chu an lo thu tham tho mangai sangi pa chuan kan hmela hmu rual chuan min ron pana thut na ola kan thut rual chuan kan bula chuan aron thu ve ngal chat Raymond chuan pe hel mi lo hian kapu hei kan ron kal san chu I hriat sa tho karinga mangai sangi bungrua emo ale khapoi mo emo thalak chenin han en kual deuh te kan du a kan thil chui lai min pui thei takin kan ti dewa alo ti ngala mangai sangi pa chuan te reng mai hei in leng te kan la nei ve nek box si a kan nu kan hrilanga ani hovin lo en mai ta che u ti pa in a thowa anu pui mangai sangi nu omna lam chu apan pheya engemo a soi sap nu chuan mangai sangi nu chuan keini thian dun chu min ron en zau ama zui tura min ron au nu chuan a ma po akan kal to na mangai sangi room lam chu kan pan pheile ta a room chu mani akan kal lai ang kha chu alo ni to chi alova khumle bungro dang te po an lo da son nual to ani ti kan lu tiratang chuan ka hre thei ngal Raymond chuan kapi infanu chanchin hi engkim a chip chiarin kan hredu a thil engpo min hmu tira ta na in phalchin zong chu kan en vek du ani thalak a faile mo thomhno le bungro dang po room chung kan lu pa chuan ati ngala mangai sangi nu chuan engpo in en du apiang chu in en don nia ma se zo na pakhat ka neya ma mi kha tu emo tha ani nge yem ti in lung che in sum ti hriat tak hian Raymond chu a en rana Raymond chuan muang ban cha thian kapi tu emo in fanu hi thi turin adua man ruwa engemo mangin a thatani ti chin hi hrari la thama in ka hria ati a ole engin en masakang le mangai sangi nu chuan ati ve thung Raymond chuan kapi lola vela min lo en la keima ni in kan han en kualange remiti chuan ati a mangai sangi nu chuan ole lo ve kheranga yem ni ati let ve thung engemo thu hla a ilo ve hi a thani Raymond chuan ati le a mangai sangi nu chuan engma chu tiang hlau thon tura omin ka hrelo in leng ka lova ko manga in du to khuna in lo chuak ve mai don nia ati a room chu a chua san ngal Raymond chuan mani fanu thi to te sul hnu le an che tlat na hmuna omreng zong rilruna ati zual hle don ani
apoi lova ngai mayang o ti pa in wardrobe lam chu apan pheya ke chuan min ring tok hle ani khamole eng chunge kalo en ve dona ka ti ve thung Raymond a chuan wardrobe chunga tang chuan thalak album pathum ve lai hi aron the chuaka engemaw hanlak hran bik tur I hmu chuan lo la sang ro o ati zom zat thomhno in khai te chu uluk takina ena kein thalak chi sang te chu kalo en kual ve thunga tun laia chuan minol pui hian mobile phone kan nei fer fur ta ka wangin thalak hi kan nga lo tlang pui to kan nei chun te ero hi chu thil chin chi atlak le thil engemaw bik riau ang chi te hi kan print tir tlang pui chu tiang ang bok chuan mangai sangi album a po chuan high school akal lai ve la tanga college akal lai thalak thleng chuan thalak tam tak alo neya high school sport ni khuwa an lak ti hriat tak tele college miss thanna a second runners up ani na te chu album a chuan a intar that hloma thalak atanga lang the benara chuan sangbana college week closing function 2013 ti ainzia kulawang chuan chu thalak chu nikum lokani ti a hriat thei album thar deuh ber chu ka han kewa a phek masabera chuan mangai sangi le a thian te ni om takin khoi office semo a an la ka ni ti hriat tak hi halo om le a phek khat chu ka han keu le a hai rual lo hian trust company a tho to nuwa an la ka ni ti a hnung lama company chairman loading ve wunga tang chuan a hriat thei thalak dang la om zong zong deuh tho po chu an company a tho nuwa han lak deuh ve ka ni ti a hriat thei ani a then chu an picnic na vela mi ani ti a hriat theia a engama chu han chin chi abik tur ka hriat lo wang chuan ngoi rengin thalak chu ka en kual ringot Raymond a chu kawa mit sir zoka mei chebek a chi lian angreng tak chung chu alo en me ka nei ti ka hmu thei mei che in cheina man ro chi sang chu chuata chuan alo da chuak ruya ka thalak en lai chu Raymond a anga thil dik lo lai deuh hmu tumin ka thei to pa ulukin ka han en le ngiel na a engma phei chu ka hmu chuak lem lo Raymond a chuan engemaw hmu in yem aron ti a mangai sanginu in min chua san hnuwa atong chua le voi khatna ani thil uluk taka angai tu achanga ati thin dana ni ti ka hriat sa ve ka wangin biak po ka bebik lem lo kha ani a ai mulo thalak chu tam taka oma ma se thil engma hmu chu ka nei hran lo kalo ti ve ringot Raymond a chuan bek ni china a en bok kha a ip te peng nen lam chuan a zen kwala kawa en le lai tak chuan paper phek khat hi haron phora uluk fe hian a en wanga awamak ve aron ti chuak Raymond a chu kawa ena engeni ta kati zom zat doctor le kha mole Raymond a chuan ati toy tak doctor le kha chu enge makwak na kalo ti let ve wata chuti em mak chu ani love ma se mangai sangi kha nula hrisel takani ti kan hriat to kha Raymond a chuan alo ti le maya chu po ni se engemaw chungchanga doctor awa hmu ve deuh thut po ani mai thei ti in Raymond a ngai dan hriat tum ril ran chuan kalo chang ve le a mangai sangi thi mani ni kalta a in entir na ani hi ti pa in le kha chu a akta dai kalampan chuan aron kal hnaya album ka enzo tak chi achu aron keu ve ngal ke chuan engma han hmu bel tura om hran lo mangai sangi hi nula chelo takani a college mi sa te po loman alo dong ve to ti vel mai lo chu thok tha in tiril ruzet thian kalo ti ngal zung Raymond a chuan min uk sak lem lovin album chu akewa thalak chu uluk em hian abi venga phek khat a en chung po chu rei takani a englai nge a en em ka ti zok hial muang ban cha thian nulangai na riau inei ve to em min han ti te daya chu enge apoi mo na kalo ti let ve he ho thung min chang ve mai la a chan chu kala hrilang che Raymond a chuan ati ol sam eta nei ve te reng mai teirol lai phei chuan teirol at nen veizong te chu kan vei bur mai thina ni kha nui deuh hak chung hian ka ti a Raymond a po chu anui hok ani don take an bul hnaya om kan chaka
chak via ve ti lovin kan hnai ngam chuang lem hlei lova kholaya in to changin kan lai ve em ringo ta tiro a han ti a keila chuan phur zet hian niang chu mit sirin kan mel rela min lo mel ve thunge ro chuan kan zak ve em ringota kalo ti ve thung Raymond chuan thu tak fe hian mi hring kan ngai na tak te bula chuan om kan chak thewani hi tiro atile dai ni e ma se chu chuan kan nu chui lai nen hian inzom na aneem kalo ti ve le thunga trust company a mangai sangi a tho nuwa thalak pathum hingun takin han en ta ila an company chairman kha tel ve veka thalak pakhat churan phor chua pa in he thalak hingun takai en chuan chairman hian alang lo lam nunglama tang hian mangai sangi ko nga akuta da ani ang ti arin theya arin mayani ma se akut le adar om dana tang chuan karing sual tam lo hle in karing chuan he thalak hi han en le la ti pa in thalak dang chu aron phor le a hei hi trust company staff zong thalak ani mel khop mai engemo an lom po ani mel hle in alanga ta po hian han en ta la mei chetam takan oma na thok tu po an om nual boka he thalaka po hian kha chairman kha mangai sangi bula boka ding le a ma se khang thalak pahnia te kha chuan ti pal thilin chairman kha mangai sangi bula ading ta anga po lo ngai ta ila he thalak hi han en le ta la mei che pahni le mi pa pakhat thalak ani a ma se ente heta po hian chairman bok kha halo tel ve le a atak sa hi mangai sangi lama tle mina om dewa mei che pahni te dara hian akut ada ve na a mangai sangi hi a hnai deuh zawk ani ti a hriat thei mithiam te chuan kut kan da dan le kan mitin amel lam ringo ta tang po hian kan ngai tu na le kan du zong le kan du lo zong te nen lampo a hriat thei vek an tia sin ti pa in min ron ena ke chuan Raymond thu soi chu ngoi rengin kalo ngai thlaringot ani chuan kan rin ang nge in kha chairman kha ain nam hnoi ani mo ka ti a Raymond chuan fin fiana engma om lovin rin dan mai alani tiro le I ho ang le ati zom zat Raymond an tok ati to miu wangin pindan atang chuan kan inzui chuak ta a Raymond chuan mangai sanginu le pa te chu pa ngai takin aron thla a kein po na kalong ngak thung minute ni khat nu vel le ka chuan aron chuak vele ngala bai ka chuan chuangin kan tlan ho le ta nu chuina a itela ni chuan hei hi I hriat nge anga yani man mo reng su I man mo luata I sahliam nu kha I hlau da ange ma se nu I chuyani chuan phak thuai I tumanga man mo naril ru in anorang che ma se chu tak chu film khur ngai na turani office kan thlen le meu chuan chonudar ni alo retrep to a mangai sangi te ina khan hun kan lo mangral tam ria wani ti ka hre chuaka office kan thlena tanga reilo te a chuan ramte po alo lut ve ngal ramte chuan minron en pa in wala enge mason na omem ti in minron zot ngala ka hrelo le kalo ti fel et ramte chuan nui hak chung hian avamak om te tol ve alo ti a Raymond chuan muang chang hian sul nu por deuh chu kan hmu bel zel chu ani a ti pa in ip te chu a zen rak raka nichin a le kha a kha haron phora kan nula van duai khan thil engemaw halo kola nula hrisel damlo na le hrisel lo na engma nei ngai lem lo khan doctor avaron tlat maya athi mani nia khan ati zom ngal zat ramte chuan doctor mo alo ti ha a oni e namdoi po pani pathum lai chu acho ani hi aspirin le heparin le thimarosal a engdam doi nge moni ngai le keini tan chuan hriat thiam phak chi po ani chi lo hi Raymond chuan atile sapa doctor ming kha tungei ti kha ramte chuan alo tile Raymond chuan Frankie el pakhuang te ti chi ain ziaka hele kha alan dan chuan mei chilam doctor ani mai theiani alo tile ramte chuan thian doctor ka nei lom kalo zot fi hlomange chuan company lama khan rin hlel tur in muta em ati zom le a
rin hlel hanti lema fin fiana omlo rin na satlia deuh mayalani so company a son engkim fin fia an che dan zong zong lo thli thlai rutu tur kan mamo in ka hria ani Raymond a chuan atile a thu soi chu ngai tharu reng chung chuan jinglama office kallova mangai sangi te in lama kan kalta ka wang khan voin chuak wanglai ni po ka chiar man lo kha ani a chanchin bu chu Kevin kalo chiar pa nuapa chanchin bu ka thil mu awang chuan ehe hunrem chang takani ka ti chuak hluai ramtele Raymond thu soilai po chu an top chota Raymond chuan a eng chunge morem chang chu le aron tingal ke chuan phur fashan hian hei wanglani chanchin bu advertisement huanga hian trust company in manager tur pakhat an du ani hi meichi ani theise an du thu le lo po thlakhata cheng sang ruka tran tur ani anga apung theidon bokani hi kalo tingal zat zata Raymond chuan ramte chu hawa ena ruwa manna kan neya angoi deuh dat nu chuan genetic khai hri ang tero khanula kha trust company a hian na thok tu anga lu tir kan tuma alut theyani chuan kan tan thila ol sam khopang chutiang ruwa manna kan nei chan po so company chairman so nula mel thalom tak mai ani in ka hre nge a chu wang chuan nula mel thale zei hoi deuh mangin thang kan kamanga ta chuan kan du le mamo thil then khat kan mu chu a pha mai theiboka mangai sangi hi company chairman khan angai na deuh big ria win ka hre bokani ati a ramte chuan ngai na big mo mangai sangi khan bial pa anei ni lom ni alo ti ve thung Raymond chuan o neye ti pa in mangai sangi te ina kan kal chanchin te le kan thil mu ang te chu toy kim chang ang reng tak mai hian a han rila ramte chuan in du dan ang chu a thahle in ka hria genetic po chu company a chuan lu ram theidan ngai tu apui ula ati veta zanda ruk aridon trep tia chuan kan chung kuwa po chu ei turin kan thu bial lai to a kanu chuan in thlashun hmel le min en ral chung hian wala nupui nei lamte hi ngai tu ave to la ati zoi sapa atong ri chu a zoi hle na a ka hre chiang hle thowa karil ruwa ka du lai rami halo lang zok ma se ka na tho mek le ka din hun hian nupui nei turin hun min la peri tlat silo tuna chuan police thlalho nei ka ni ve to a nupui po han nei do ni la hupurna em ka nei hran to lova ma se rami po in achung te han kalsan ala zuam chi lo bok nen in nei lam hi chu kan la soi ngai lo hrim hrima kanu chu kamel rula karil rute te chuan in va hrelo tak em in fapa hian nupui mel thalu tuk ka nei don ka hual sa diam to ka tiril ru a kanu chan tuma ka anzuo lai chuan ka phone chu ring zet hian aron ri a kaip te tang chuan ka phone chu ka phor wata Raymond an min ron call ani ti ka mu chuan cho ei lai chu chol sanin phone chu ka han la a hello o wala choin ei to em Raymond a chuan aron ti a o kan ei mek enge ni ta engdang ni hran love zan in churon leng pheila genetic po ka hril to a in mukhom lokang u ole karon pheidon nia ani o choi tuile ti pa in Raymond a chuan phone chu a off zui ngal kan chung ko ti khai lak tura Raymond an min ron phone chu katan chuan van nei na ani hota engma soi chhun zom to lovin cho chu ka ei mial choi kham chuan muang chang lovin Raymond ate in lampan chuan ka kal ta ngala alap ma deuh tho boka ke in muang chang in Raymond ate in lam chu ka pana Raymond ate in ka thlen meu chuan zandar sari le minute somli panga ari der to sitting room ma Raymond anu lo thu chuan min mu rolin a room lama om alo ti ngal ringot engma po soikwal du lem lo chuan Raymond a room ma chuan ka lut ve ngala Raymond chu laptop ma a chuan alo thu a genetic chuan adara bo chungin laptop chu lo enve mek bok kong khara kalut thom an hriat rual chuan an ron hoi rual thota Raymond chuan e khai
kan tlangwal senior tuan muang po aron thleng ve mai alom nui hui chung hian alo ti a hun rei tak chung chu min chhai kual vel kha achim ta emo kalo ti hial ma se zan ina chuan achim om dan pa ngai bok kha halo chua le ta ani ti ka hre thiam ngal mai keila chuan ngai poimo lo zet hian ka tlai ngai lo samsei le osin deuh an tel ve wang mai in ka phur ve hur ngai lo bok kalo ti let ve sak raimona chuan lang cheu khua a meiche pakhat kan chan chu atum kha chuan idang lam vek khamo nui kur kur chung hian alo ti a kabial nu rami misual moyan akit na pawanga baram marama kan han kal chung chang a han soi lang ve zawa soizui zel chuan min chhai kual na sadon lu tuk ti ka hriata wangin enge ti tur poimo deuh a omem ni kan thu soi lai thlak tum ran chuan ka tilet ve zai raimona chuan naktu ka geneti hi trust company a khan interview in kalve selaka ti dewa kan ruah mansa ang khan atita a ma se an na tho la ya khan chol anei theido nem ni ti in geneti chu ka en zau geneti chuan pu te berin min mamo si a ka na a chuan chol kala tamai ani kha nui ver ver chung hian alo ti a raimona chuan thu tak le zual zok hian ni e a chung lama geneti a omanga ke ni a pon lama kha chairman kha ani na dik tak kan phor chua kan hria chian huna kan nu chui lai hian a zo tur kong dik tak chu kan mu chuak thein ka ring tlatani alo ti zom ve zat ama vek chuan ma se film khur angai viawang kan mel hriatani ti hi a hre turani lova atile a kan in mel hriatani ti hi a hre turani lova alo tile a ke chuan ani le geneti hi an company a thok turin lo la lo ta se kalo tilet ve vat raimona chuan ani mai thei ma se hetianga na thok tura lu te chu a thiam zong takalom nui deuh hak hak chung hian alo ti a geneti chuan chu tianga soi khera ngai lo ti pa in raimona chu a chum tai raimona chuan wal ila hrelowa mi geneti hi hetiang lama chuan a thatop khokani o ti pa chuan a laptop chu a tuai her hleka thil dang dai mangai sangi dam doi an chaw kha kalo en chiang mai maya heparin le aspirin te khachu antiphospholipid syndrome an ti a taksaral do sipai kan ti mai chak tok lo wanga thisena har satna om ang chi le kal thalo ang chi te en kolna atan an mang thina ma se timarsol khachu ani phung ka hre thiam chi alo kati zok chu kha doctor khan engwangin nge khatiang kha chaw ti ka hre thiam phalovani ati a ani chuan doctor mingkha friendki el pakhuang te itm ni kha chu pa chuan enroll na nei ve thei mai angem ti pain raimona chu kawa in le a chu pa chuan enroll na nei ve thei angem ti pain raimona chu kawa in ha a raimona chuan muang ban chathian rin dan nei thiam har khop mai chu tak chu ania geneti kan man tangkai na tur chu so company chunga son an lut thei ani ngat chuan olsam takin thil in thup chu kan mu thuai thein ka ring tlatani ati a alan dan chuan trust company chairman chu kan bitum ber turani ti na ani mo geneti chuan alo ti ve raimona chuan mi paril ru i hne thei zia chu i chung te chunga diklo taka khosatu chunga phuba i lak dana tangkhan kan hre the lom alo ti a geneti chuan khati lai kha chuan kanuna mi pa mangai kala nei lova eng ang po in che ila poiti na ka nei lo ma se tu na chuan atia a soizom to lo angoi data raimona bok chuan tu na po ila ti theyang ti ka hri alom itana hlau om engma athleng lowang in ring tok ti hriat tak hian alo ti ngal wat chim om chu a hunani tiril ru chung chuan ka o ka thian khaka mangai na aluang liam mi pahni ka bula an om si a thil ro pui tak kan chui chuak thei me wangemo kalo ti vei mak geneti le raimona chu an nui hok hoka raimona chuan chim om ze thian then khatte chu na thoka kan buai em line dorte anula lo thut pui keu keu zok te po an thlang ve thowa
raminena kan in ngai zon tan dan chu a soi lang le sham anui zui hok hoka banga sanalian intar chu ka han en zawa karin ain zan alo reito dar som alo ridon nai reng to a ho tuma karil ru ka siam lai tak chuan Raymond a phone chu ari rang rang Raymond a chuan phone chu alavata minute thum velan in biak nu chuan phone chu ada a ka om na lam ron en pa chuan wal na tho tur dang kan nei bele aron ti a ke chuan enga na dang mo kalo ti le tha o tuna kan kalangai ramte an min ron bia a atile mai Raymond a bok chuan jenati chu kan thlang ngal mai don nia kalang motora kan la soi zui don nia ka pa chabi ka handi lange ti pain room atang chuan a chuak ngal jenati nen chuan kan in en ha a chu tianga thil man mo thak chu enge ni ang ti ngai tu aruran chung chuan jenati nen chuan kan in zui chuak ve ta ngala Raymond a chuan apa kar chu alo herrem mek kara kan lu nu chuan man mo ang reng takin kan tlan chuak ngala Raymond a lam chu ka zuk ena enge thil om zia ti a zo ka tum lai tak chuan jenati zok chuan enge thil thleng oma alu ti ve chia Raymond a chuan ramte an min ron bia khan Republic Veng Field bul loka khan mi pa thi a charani a ama khuma tho ma se tuntuma mi chu aban reka hliam lian vak lo omani ome ati pa chuan motor chu jenati in lu lampan chuan a khal koi zoka reipo tan lovin jenati in chu kan thleng thuaya kan da fel nu chuan Republic Veng lampan chuan kan tan liam zui ngal aban reka zain ama ain ti hlum ti na ani mai lo mo kalo ti vele bawa chu chungai dan om thei tak chu ani ma se ramte soidan kha chuan hliam te takte ani a han thi pui tham em tur khop chu ani lem lo ati a police pathum nen tuna hian mi thi ina chuan an om meka min lo ngak ani ome thil dang zong zong aya beng ver zok chu pa chu trust company ya security guard kha ani Raymond an ati awang chuan ka thungil zot ani chuan mangai sangi thi na nen a in zom thei ti na ani mo kalo ti ve vata ka hrechi abik lo ma se thil makdang lam tak chu ani kar ni chungin trust company thok lai mi pahni an tual thi a enge modik lo chu om nge yani ma se chu thil dik lo chu khoya tanga in tran nge ani hre tur chuan hun kan lama mo nge I don ani mi pakhat thil ti a atop mai lo tat sia ati a thil chi sang sang in murem lo tak tak le danglam dai ni alangte in rem takarem khom thiam hi detective thatak ni tura thil poimo ber ani in ka hria chu Raymond kan tluk lo na lang sar tak te zinga mi pakhatani engtin nge mi pakhata atop mai lo ti hria theya ka ti chuak hiala karin dan mai mole ngai sam mel je thian Raymond a chuan ati liam puat kar chu a khal kwal ngal pupa Republic Field sir kong chuk angreng taka chuan kan tan lut thlata concrete building chhong thum vela sang building hluito lampang kota chuan woime thuthleng anlo da khom meka thalai tho thang tha ti hriat takte chu anlo che sang hlom hairua lovin chulai mun chu mithi omna kan kalna tur chu ani ti min hril hran kher ngai lovin kan hre thiam ve ngal veka Raymond a chuan motor chu ada rem vata mithi in omna lam chu kan pana kota lo thu te hne na chuan mithi omna lai kan zo chuan a chhong hnuai bera ani ti min hril ve ngal mai in hnuai lam pana kal mai ka tum lai chuan papakhat mel za om se thian dam thluam hian thian te u loading lok te u tuna chuan police lamin engemaw an ti fel meka midang la lut lo turin an du a aron ti a Raymond a chuan kapu keini po hi police department pakhatami tho kan ni a inspector ramte an min ron bi a local turin min ti a ti in dam thlapin a lo chang chu pa po chuan min dang khomuang to lo chuan in hnuai lam chu kan pan thlata alan dan mai chuan kan mithi te hi chung ko om thei tak chu an ni lo mai thei ani pon lama chuan police pahnih an lo dinga
chu mi te po chu belem lo chuan kong khar lo in hong sa a chuan Raymond anen chuan kan in zui lut ta in chung kan lu chi a chuan karin dan chu adikani ti a hriat theya in chung a chuan thuthleng hlui to lampang pahni hi a in hunga plastic manga siam do kan lian lo tak pakhata om a hmalama chuan chair pahni a in hung boka chu lo chu in chung bungrua hanlang sar deuh a om lo pindan ni om taka chuan parda hlui to lam hi a in zar par ve dara Raymond a chuan parda chu a honga ramte chu ruang bula chuan alo dinga parda in hong lam chu aron en ngal in ro thleng to mo alo ti vata Raymond a chuan ramte zo na po chu chhang lem lo chuan thi sena wa chuak nem vele a ti dai ramte chuan chu a thi chan po ani reng ani alo ti vele maya ramte bok chuan ma se ngun takin a ban hliam hi han en la thi pui khop thi sen chu a phana atan chuan anep ma ani ati zom zata Raymond a chuan khuma koi deuh taka mu ruang chu apan hnaya mithi pa ban puam lai chu a hliam a han ena ani hi mole enge dang ati le a hepa hi trust company thok lai ani a chuan thil pakhat mak deuh mai chu heng damdoi pahni te hi khumbula hian alo ombok ti pa in damdoi bom pahni chu aron lek kanga Raymond a chuan damdoi bom chu ala a engma dang soi chuang lo chuan a ak daya ramte chuan hepa hidar lon khuwa ani a PC security a lutin chuta tang chuan trust company a duty tura an ho tu ten an ti na hi thani vel ani to ani ome tuna hian a chung te chu aizol lampanin an ron kalme kani atile a damdoi le trust company Raymond a chuan ati sup ramte chuan nu ma dang engma omlo engti khuna thi nge ti po hria ta har to ni dang anglo taka are rei e ma wangin zan indar ko le achan ve vel khan an then oma mi te son in hi anwa ena thisen ne na in pol nuaya alo mu hi an muta a chu zong chu thil theng chan chin han chui le thei om chun chu aneri ani atile a buaina atangin buaina danga kan lut le ta alan dan maya chuan he tlangwal hi inti hlum tumin abana a in zaya chu athi phata ani ti in a soi the nge yanga ma se chu aya thuk zok poi khoina chu a in thup ni in kan hretlat chi